ton hriat hlauhawm tunge ni ang kum sang khat zakua somkwa pakua kuma kathil ton kha ni a zirna chhun zom turin ka u nen kani te nen champhai veng lun ve deuh pakhata mi in hnuai lu in kan om ve a kani te hi nula senior ve to tak mai hi ania puan thui hian ei azonga ei zon nana mang ani boka athiam zek mai bok a khol po kanu ten champhai kan chau hnu hian an ron thon le a in lama hian a in thui mai thin ka u mi pa hi sarkara na chete thoka ke ero college ka kal ve thin thung kan om na hi champhaya veng hlun pol tak le lar ve deuh mai ani a kan in om na lai la ni se alaili pola om bok ma se mak deuh main kan in luah hian chanchin tlema zong alo nei ve to a kan luah tir hian then om hnai te hian an lo soya chu mai pi alama asak tira lo om masaber te fanu hi chul thalo ni in alo in oklum do a chu mi thla chu an mu thin ni in an soi ma se heng thil tharau pialam thil hi kan rin zong ani lo wang hian kan oi lo thina suang tu na ram mai maya kan ngai thin soilet le lokila kani te hi mi te ma deuh mai hi ania in alo omber ani awang hian kanin chung hi anum fai hlar renga abal lai mu tur aom ngai lo ti la kan soi sual om love he in kan lu atanga tharuk na vela chuan mak deuh main zantin chu kati chuang lo zing lamdar thum chho vela hian chaukalama thil rek rek hi ka shele thina achang le gas in dal rile khep khep ri te achang le thleng tlari bol bol ri te hi aom thina kan va en chian hian engma mu tur om le thin si lo thomak tak tak hi sia tur aom le zau zau thina atir chuan sazu aomanga sazu thil ti vel tura kan ngai dewa kan uk sak vak du lem lo ka u le kani teite point an shefo thina ma se enga ma chuan an ngai lem lo mena anau thlak vel mai mai to hi alo ni zan khat chu zun chuak hian min ti hara kan zun in toilet hi kan pindan kongka bullo ko om hi ania he kan pindan sir le lampang hi sitting room ani ngal mai bok zing lamdar thum bora zun zunga ka tho hian kan sitting room lama thil rek rek ri hi ka sha thina chumi zan chu ka zun achua to e ma wangin ka zung phota ka zung zo sitting room lam ka wapan phei chu meiche pakhat lo tei lo ka zung zo sitting room lam ka wapan phei chu meiche pakhat lo tei lo te hi ka wa mutamaya amak ka ti nge mai angai na reng reng ka shelawa ka wapan phei don nge engtin nge ka ti don ti ka han ngai tu ale te te phota chunu chu zoi muang hian akal chet chet ni berin ka sia muang chang chuan ka wapan phaya azon ka thleng chu ka ding data tunge ini ka ti chu akal chet chet lai chu ading ve data kalam chu zoi muangin aron hoi pheita nun na nei to lo ti siat reng reng meiche pakhat maidang war vek hian min lo en heu mai chu ka kat ve nok nok thei doi zok zok ka ni lo ka lo ti thina ma se ka thil to na wang chuan ka lo soi ve mai mai ani ka in rin ma main ka tre chuak thota pindan lama ka tlan phei nga la ka u le ka ni te te chu ka va soi har nga la an ni chuan enge an lo ti vata ka thil mu dan chu ka soi ngal vek bok ka khur zoi zoi mai ka ni te le ka u chuan en fi an watuma ke ma in ka om du bik si lo ka hlau si khur ngat ngat chung chuan ka zui ve le a chu nu chu alo la ding tau mai ni chu ke chuan ka en thangam to lo ka u chu ka ko ngal chon chona a o ma ka mai ka phum tap to mai ka ni te chuan tungei ni enge he tai ron ti hela hi iom na tura ni to lo iom na tura chuan vakal to ro min kian san ro nang ni ang om ve na mun tura ni love pathian mingin ka nge na che voi khatte po ro in lan to ngai su ti chuan an hau ta a hau nu re lo te a chuan ka u le ka ni te chuan a tham ral dei an ti ri chu ka shi a ke ero chuan ka mu ve to lo ka en ngam to ngang lawani khata tang khan voi khat ma thom tak ngel po sia tur a om to lawa mu tur po a om to ngai lawani khata tang khan khatiang thi tu pi alam thla hi an omani ti chu karin pha ve ta hi alani kan in an lo suasam kan khuwa changa champhai kan ron pem thla khian kan chung te omna bul in hnuai hi kan ron luah masa a he in kan luah chung hian vongzol lama lo kan nei thina kan lova chuan thai chi sang sang te kan ching ve thin
kan man chang hi chuan kan chung ko in kan kal mai thina ni khat chu lova fe tura kan kal hlan hian kan in chung chu tu ti hriat lo hian alo suwa sam vak maya ma se bungrua ero bo a om lem lo kan chuata te chuan kan thom hno te le khabu le chanchin bu ti vel te chu adar hian adar noi maya hemini atanga chiar hian lo kan fe ania piangin kan in chu suwa sam ani ta thina mak deuh mai chu tukver tela ani se chunglama kan kal tha thapa kongka puipo ta lain kan kala acha abila ani se kan keng de zel boxi hetianga kan omlo hlana pianga suwa sam ani ta chu fia tha in kan theta a lova fe turang chuan ka in siam sap sapa ka chung te chu fe tur chuan an kal ta thawa ma se ke chuan kan thenom te in atang chuan ka bi thata a khodang hoilo chuan kan in luah chu ka en deuh renga en lo lai po ka nei lawang ti vel turin ka en ulukani ma se tlai lam alo ni a ka chung te fe po an ron ho tia chuan an rual chuan ka ho ve le a angai te bokin thom no le bungrua te chu alo le le rum to a amak kan ti in angai na kan shelo viau mai kan ham hai tak sitani zan khat chu thenom te na kaleng luta thil om zia ka han soi chu pa ber chuan nui suk chung chuan nei tu hlun nei ania a boi thak alo ti supa chuti ati ta ka chuan an nu chuan parol om na thinania chupa chu pneumonia wangin aborala khata tang khan an nuwa lu tu te hi an chuwa ngei theinan an thom hno le bungrua te a the dar sak thin ani ati ta a keini point a nu re vak lawa in lu tur dang kan mu a kan in son nu in ala suwa sam sak zelem ti ero kan sheto lawani jen ke klaiser ka thil ton kumsang khat zakua somkwa panga khan Indian Army a kalut ve a training te kan zo chuan jen ke a chuan min da ve ta a kan battalion omna chhaklang kilometer khatvela hla chuan ranvul hawan oma kan ho tu te chuan mi panga chu July vela chuan min duty tir thina helai mun hi glacier tlang kan ti thin lai tak hi ania kan zinga ho tu ber chuan an ramlam atangin asiam tu mi patlei rol te hi a om pui boka ti chuan tum kha chu thlathum lai thangbo turin kho pui lama enge mo zir turin kan ho tu pa chu akala tulta a aduat em ui pakhat lian lo tak hi anaya in chung kil khata hian ri ana mun anei ve ani bong nu te le sain achom renga ti chuan akal don chuan thumin hnut chia ta a thatakin kem hi in lo en kol don ania ti in ui cho leina tur chu ai siam tu hne na ni tin bong nu te pawa ni leina tur ape a ke chu ni tin saleina tur thathum dai poisa min pe bok ti chuan akar le lama chuan midang kan ho tu tur an local le a anu pui aron ruaya fa thathum mi lek hi an neya kan sap chuan lusa hei tuna quarters ruak omri silawa in quarters room khat hi min lo kian mai ta che aron tia a in alianin kan thol boka room khat chu kalau kian ta a ti chuan a om fel zet ti hnu chuan division pum huapin training nei turin ram noya ni som an riak chuak le ta a an ria chu atanga azan thumna zandar soma chuan kan omna kempui hungna ge thi ron hong thom anom tatlat mai thir kong kharin hong kopza ri riai riai kan han ria chuan kan mutran to lamu hi lo chu kanin bengkang wata kangai tha a in ron pan chho hian stepa sipai but phekhok bun kalri hi aron ri chho tlau mai enge ni ta ang zana ti in kalongai tharana alo hnai zela varanda aron thenga kongka pui chu na de umai hian anon soi ta chia mai khuma tang chuan katlan pheiwata enge ni ta kawatia varanda chu kati engal kongka pui chu dar thalang vo ani awangin ka hon main parda chhana achunga tang chuan ka en vela engma ka mulo awang chuan ka mule tamaya ka muthil ma chuan varanda chuan budbun ri hi akal pheile tatlat mai kil khata kan ho tu pa asiam tu pa mutna hnai kongka pui chu a ma mi ang chia khan awa soile ta chiam siam maya ani point a han shet rol chuan azuang tho ngala tunge ni ti in kongka pui chu an hong ngal popa tuma a mu si lo wangin rang takin a kharle thuaya enga tinge khati takaron soya tuma a mu tur anom le si lo le tin a room lama aluta a thom vel chu ka shereng na a ka ngoi reng thung
ka haider loitlata ti chuan zieng khua alo var chuan rongbol na thingpui in turin kan hankal duna zan duty tlaivar te chuan ni zandar som khan kan pu local thar kha motor accident na athi thumin lo hril tamaya chu vele kaum pui pa nen chuan zan lama thom kan hriat dan te chu in po takin kan soi dun ta a ani chuan kongka ka vahonga engma ka musi lawa ka hlaulu tuka ka khuma rang takatlan lonin ka in lukhup ngala a hnu loka ka khumbul tukvera lu tumin na takin aron soili a ka hlaulu tuk chu khum hnuya ka riak ta a kamu manglo atita a keipo chuan in pui kongka aron soi dan tele gate atanga aron chhaudan thom ka chiat zong zong te chu ka soi ve ta veka heti lai hian annu te chu an fa dam lo awangin kan chhaklang military dam do ina anom meka kan pu thar nu pui chuan an pa athi ti asiat vele chuan asiam tu pa kaum pui pa nen chuan athi na hmun lam panin motorin an tlan phei ngala lolet le talavin anom na kholam panin an phur thata ngala ni kaum na hmun kem hi hmun fian rial then om hnai vai po nei vak lo ania ui nen chuan khohar takin kanom dun taran mai zan alo then chuan mut zai kan rel ta a stepa chuan aron chhole ta tlau mai angai ang chia khan kong khar chu aron soile ta chiam maya chu vele kil khatamu uite chu athawa nasa takin abawa banga lon tumin in chung liang lam hi aena atlan kwal vel ruai mai enge matak chu mu zong anei nge ni hian alanga keila chuan engma ka mu ve si lo ka mu ve ber chu bolin kong khar ain kharlawa achung bangrel le chuar vela detol le dam doi lo in hung vel te chu atlu zai ka mu a ti chuan ui chu pona tlan chu atuma kongka ka va hona bo chungin in chu voithum lai tlan huala abo re hnu chuan alo lut le ta a kongka chu ka khara ka mu ve le ta ni atu ka tho chuan ka thian te ho om na lam kan battalion te om na lama chuan ka leng thla a thil om zia zong zong te chu thian te ho chu ka hril hloma thian then khat te chuan chu tianga engtin nge iria ngam zok le in kem om na afalin aram hnuai sia ke chu ka ngam theu lo mai an lo ti hloma a then chuan he tiang thla hi chuan pon chemu hi an hlawan ti mudro te an ti bok zana lo thlen chuan an soyang chuan pon chemu tur chu ka siama kamut ta a chu ta tang chuan thom engma ka hrazui ta lawani thlakhat hnuwa chuan kan ho tu pa bungrua vel la turin an lo kal le a an ron la fel ta ni thrang ti ang vel te hi thil om tak tak tura kalo ngai lo thin ve po chu mu thei si lovin enga motak hi chu alo om nge mai ti hi ka ring het ve ta a thrang han ti don chuan ani thei chi in ka hre si lo thilmak te wani chuan thil pakhat ka han zep del le lok tiang ka thian nu pakhat hian tun kum tir khan an na thil thua se songa an kala an ron holam hian tui khur hlu chak lo ka tangin an motor chung lam hi akha tokin lungthil hian an ron vom le ur thin ani oma a motor nei tu pa ning lutuk chu adinga phone lightin an han en kwal vel thina ma se tu ma musilo motor athulut le chi an la tlan chu ma hian a aina sa zokin an ron vom le a achuak le chuan tu po ni ro u mishing pa ngai ini chuan in fiam na hi du tok la ti sapi alam thil huai lam ini ngai chuan pathian mingin ilo du tok to don nia pathian chuan ami te aweng reng thina ni ami te kan ni hi ti in fia takin aw khuma aron luta motor asta chu engma tong to lovin tluang takin kan ron hota ni atia amak ve khop mai min ron dap kumsang ni pali kum kha nia kanu pate hi an khuwa lungphu cholin aborala kanu hian kal arota kei kapa le kanau chia te nen chuan kan han kal veta a arwang vui ma nang man hian kan han thlenga kapa hi an office lama an trula wangin kanau nen tlai lama an hole ngala kanu in ipa te an ho to thawa kar khat lo chamang o atia keipo chuan ka ove maya chutia kapu thi atanga azan lina achuan zing lamdar thum chhovel ni in kashia kanu nen kan mutna khum hi kapu boral ta pindan bullok mikhwal rumania chu ba ka kan khum mutna la hi kapu pindan bang depada ania kei hi akila kamuani
chutia tui taka kamulai chu min soi nok nok tuan oma ka han har chu kanu hian boya harte thote hialo tia ke chu phak chual le mit noi nok nok chung chuan enge ni ta nu ka ti chu kanu chuan ni chin khan ka ke noi iron chu lem a ti tamaya bangbo zet hian chu lo enga tinge ka tia kanu hena chuan imu manglama niang I ke noi ka zu reng reng lo ka muta chua ka nia muang ka tia kanu po chu ngai that mel vak lo chuan amu vele maya chutia kan mu reipo ala ria lawang tia chuan ka ke noi chu ar mula shrukang mai hian aron zata chuai chuai maya ka phuzoka ka har kok mai ka thu thoka ngal ot maya tunge ti ka rual ngal kanu chu ka thoma chuan aron har ve boka enge ni ta boya aron ti vat ke chuan makti mel tak le ke ma a lo na ron lut khur deuh dar dar chung chuan nu ka ke noi an ron ti za ka ti chu kanu chu ameng bial kok mai mo aron chu ve tho chemo a ti ta a ke chuan o chu le aron za chuai chuai lom ka ti chu kanu chuan kan khumbula switch chu wa on me tuma a eng thei ta reng reng lo makati khop mai keila hlaudeu chung chuan a ngai na shelawin kalau hoi a heu mai kan mut na khuma thumu chung chuan kanu hian local te kalau kwa tiang che min ti a ti chuan ke in kwa tira kan ti ti dun pa a chuta muthil chuakin min ron nang nen kan lo mu hil dun le seka kan lo mu hil dun le sek chu kanu nen kan ke hnuai chu a mai za le rei hian aron chu le tawak wak mai chuta zet song kanu in atwar thei ta lo kapate nangi ni emo tu po ni ro hetianga min ti boy tur hi ini lo min kalsan ro hei itu pa point a hlau chia khatianga che tur ini lo vasin I kal na tura chuan thlamuang takin kal ta che ti in a hauris ta top maya reide ulek chung chu in kwa real chungin kan thudun ren ro na kanu chuan a hlo om to love muang le aron ti to lawang a ti chu kan mu tha vele maya a hnu reilo te a chuan mu chuakin min ron zem le ta a kan mu hil vele ta a engma atong zui to lovin thlamuang le ha dam takin kan mu hil ta siai siani atu ka ero chuan kanu chuan lam siamin kan kholam ho tur kan chung te rolin an motorin kan ho ta a kan chung te kanu patiama ani se a thi hnu hian a chena dewaniang keini pon kan ri a heti hun lai hian in riak tlang wala nei lai ani a zing tin mi pakhat te tia input chuak anom thu thlengin kan she ve zela a thi dana khan hriat sual aom emoni le ti hi tun thlenga ka ngai tu na alani pusiama ton hriat katlei ro lain kan kho chua lamram sersi lui kama lo kan neya hlo thlawin kan riak thina zan khat chu thlam hnoi atang hian mishing ron tho hul hul ang hi ka sia me enin ka zuk ena thlam hnoi te ka zuk kala engma ka musi lo tumli lai aron thoa ka enzela ma se engma ka mungai lo makati khop maya enge niang le katiril ro ro mai chumi kum chuan bu thiar turin min soma bu kan handa a choi khama ka kal le a chuna hian sersia ngate kaman thina trum khat chu ka hon na tur konga chuan mei chenau pang samsheuri re pathum hi an lo oma in lem an lo sa molte hi an lo kheng keu ke umaya molte an khama thing na hlai deu te chu achunga chuan an manga an trong mol mola an soi ero ka se thei mai lo trum thum lai po tumin ka kala ka po ngam lok lova ka kir le zela voilina chuan ka po main an bota diak maya engma an hu mala ka mu bok hek lo makka ti boxi ka trim sung sung maya ka hlau lem lova atu ka bu kan handa le chuan choi line ka soya puloe chuan ram huai I mu veta ni chu atia ke point ka mu fowalom sersi rama hian ram huai atama ma se mi ero antina ngai lo atia ram huai chu mu vea ke ngai mi amayani akum lia chuan loi chorin tuimu ka bu phur turin ka kala kongsira chuan chang el alo nging loi maya akor khe riang hian arile soi thina ni hliap kengin loi chu ka le pela azon tak ka thlen chuan ni hliap ka han ka par thut maya savom maloni a huk tuara atlan ritarum rum mai savom hian ni hliap ka par hi alo hlau hle mai zuknia mole kapu bula ka soya iwa a em
tlangwal i shedon chawa tun nuwa chuan tile to ngai suang che zuhan tia mei che hau hne na ka soi ve mai thina trum khat kaloi khalpo ke pui hian mi zui reng maya kong sira changin akala achangin malam konga akala arim ache fu maya khuwa ka nei ta ka chuan akal bo ta a arim chu ka hnara kar khat acham theizuk nia rim chetakani lal lura thil ton ka thian tinen ram kan kala nuam kan til he mai muang cha nga kal zelin thlam sukan zuk thleng tha a kan thian pa pakhat chuan in pahni in sanga zukman ula atia ani ero thlama chuan a oma keini po sanga man tur chuan kan kal ta ngalani nga kuai le len kan kenga lui po chu kan zuk thleng thata a ke chuan nga kuai ka chi a ka thian pa chuan len alo deng ve thung sanga an lo tam nen sanga chu kan man hnem viau maya ka thian pa chuan min lo han chho sana ka thian pa chuan min lo han chho sana keima chau chuan omin nga kuai chu ka khai mai maya chu tia nga kuai khaya tui ka en lai chuan tuya chuan thinga lubung in khai ka muta thut maya achung lam thing chu ken chiang eng ma om si lo ka lo ema wangin ka chho ve ta deya tham ka thlen chuan ka thian te chu ka sila ani po chuan an hlau ve hle mai ka thian pa po chuan keipon sanga ka chumin sanga ka chung kha lo tal vak vak maya alo tia kan thian pa engma mu ve lo ber chuan howa tang u ati chung maya sanga chum po chu kan ho san ta top maya ni ram huai ka mu he khovela hian thil mak tak tak le a om ve ti po kan hriat lo ataka tong le mu anom nol thin ma se mitlem te chawan ni ti la kan soi sul om lo ve chu tiang bokin mizoram chua ngei po hian soi tur atama ramale rin sang hi khot saklam thingtlang khote ve taka cheng du ni in thian in kom ngai tak le in zui chot thian hi an nia sa po voitam kap dun to in ram ngai na mi ve tak mai hi an nia atlang puin thingtlanga chuan lo nei hi an nei zona nol pui ani ome heng hun lai phei hi chuan chu tiang bokin an ni thian nun po hi lo ne ei zong ni in atul zual pui an zo fel to chuan saka tur zonga ram riak lut ngal mai zel hi an nia tuna kan lo zia tur po hi an sa chan dun na an thil mu patling pahni hlau thlabar om tir tu an thil ton ani bu te an seng zo to boka dan pa nga in an thian dun po saka tur zonga zanga ram riak lut turin an thuam fam kim nen phur zetin ram nuai satam na tur an rin na lampan chuan anin chunglum po chu an so san fel le der to mai chonu her sheta chuan an tumram chu thleng felin man mo vak lo chuan ri abuk tur te an suala zan lama an sa cha na na thatur saina atlan big si te anen kwal thuak thuak nu chuan eirong te bolin anin pe fel nuwa khua po aron thim tana zan ri ei dun mol mol pa chuan eng mo an du thu sam te po an soi dun ve na saviau mai cho te anei zo fel nu chuan an silai le man ro tul dang tenen en felin man mo em lo chuan an sa cha na tur lampan chuan an chuak fela an sa cha na tur ve ve thang te an siama chuan om fel ve to in ngoi reng chuan an thuran to a rin sanga hi achak lam sia omin athlang de ulok koi khat om vela chuan rama chuan achang ve thunga zante a rei deuh nu chuan sather hlauhawm po si tlan tur chuan ron chuak tran to in salian deuh bei seram chuak an ni angin chung sather hlauhawm chu munom ti tak chuan thirin an chevel te chu an lo la en kwala reivak lo nuwa chuan rin sang om na lama chazuk chal to ki moi zet mai hian si tui chu ron dot ve tum chuan na ro ho chu thamuang ti hriat fashan chuan aron rabri pheirua prop maya chu thom rin sang ana an hriat chuan asilai lek kangin si deta chunin in ring reng chuan thom om na lam chu alo en ve ngala chu thom rin sang ana an hriat chuan asilai lek kangin si deta chun in ring reng chuan thom om na lam chu alo en ve ngala chu ta sazuk ki moi shol zet chuan si tui chu rondo tin a mu nom tham bokaniang a har chuwa meu chuan sazuk chu alo kalson man trep to a chu ta arang zet chuan asilai chu sazuk zak do tak tin zon chuan a met puak ta a silai mumal ani boka aka nai nazir nen sazuk chuan she taka akeleng or chung chuan azal ta reya ramapo reilo tia rin sang sazuk ka na chu theng chho ve ngal watin an lom dun bokaniang
zan rei po soi lovin an au luah mai ani chutia hlim taka an saka an lom lai chuan an omna si chu voi le khata boruak ron in thlak thutin chulai ruam chu are hian are ngal tloka rin sang ate thian dun po chuan an bula chuan midang om veang tlata hriat na chu an nei ngal mai ani ma se mi doi tak an ni lo awang chuan chutia hlauhwanga tan chiat ringo chu tum lo ve takan ni a chuta thli chu ron thutin saruang troi rim ni om tak chu an bul vela chuan aron nam hum mai an sazuka bul ngeya chuan an khup chen lek mi panga Peter zang kulang tak melrap tak mai mitung hazung tak nei ti sia taka an ha ngau lor fur mai chuan an sazuka chu ronding hualin ngoi reng chuan sazuk chu an panga chuan sakai sa eyang chia chuan an du lai chu an hel ei ta mia maya rin sang le ramate hlau lutuk chuan ngoi renga kalkhur datin an buk lampan chuan chu thil rap takina an saka sa ai mek na mun si chu an chua santa a an buk an zuk thleng thak chuan an buk kota chuan an saka sazuk lu anei banti hria tak an zu mule ngala inti pachang thei an ni to lawania nge azan la chuan chulai mun chu chua sanin an ho konga po chuan an thuka no tu a om nge in bemia lo chuan chak fashionakal dunin in an thlena an chung ten thil om zia an lo zo pon ka mu du lo thil ka mu ti ve bakin an chang lawani ome mithi kha furlai ani awangin ka thian te pathum ne na kan zan leng chu ro in mindang hlau maya reife kan nga nu chuan kan lampanin motor var aron tlana kan bula lo din pa chuan ti hian min shilani zam thanga te naw tuipui luya alen khang zar en nalama tuya atlahlum tin aron zual kawa kapa hi uai me hruai tu ani awangin kan shil hriat nu chuan zual kauron kal pathuama kar chuan tuipui lampan chuan kan tlan thata ngala ka thian te nen hian atheng masa ber kan ni nge atlak na mun vel te chu kan en kwal thuaka midang lo thlen ma thil lo ti vel bor chi ani lo ba ka tuilut thiam kan om lo awangin ti vak tur om lawa minol pui an ron thlen nu chuan zandar som pani vel tangin ruang zon na chu kan bei tana zan khu a kan zon nu poin kan hu mai lo luimong lama a then an kal boka zan khua chuan ruang chu kan hmu lo awangin atu ka chuan khothen om lam te po ron langin mun hranga ruang zon na chu kan thok chu boka tuilu thiam love ti lo chuan thian ten min phut tlata wangin kalut ve ta ro ya chutia ruang zonga tui kan lilu bar lai chuan kan thian pakhat hian karap nal puat mai atia aron meng pharna sata mai arang the ang brin waw kama chuan kawak chuak ngala midang chuan an han zong feya an muta chuang lawa zan khu a chin khat po ching lawa kanom ta ka chuan mut a chuakin kan chaw ve ta dewa hruai tu te pon min hre thiamin zan lama zong ho chu mu ha dam tura min ti angin kan mu hil ta hloma tlai lam darli vel bora ruang cha mu ani ta chawa ti chuan luya tang chuan a ruang hon turin motor chuan kan kal ta a avotin ru asur cher bok nen a she om ve du khop mai zanda ruk vela kan khua chu kan thleng ta a kan ti the ve ang kan ti nu chuan taksa chaw nen thian dang te chuan zu leng u ti in zu dor panin kan kal ta a kan in zo chuan mi thi in lama kal chhawla in eirong bol te chu kan chet pui ve a ka thian pa nen chuan kan leng kwal khat sia ti in rong bol zo chuan kan lenga ti chuan azana chuan khwar in lama chuan kan lut ve a heta hian alom thil mak ka ton ni khwar in ariak ve dang te nen chuan kan ti laya zan arei deuh tu awangin then khat phei chu an mu hil to nge ni lamu hi lo chu panga vel chau kan ni tu a ma se kanin beto lem lo kan mutna bang chak lam chu mola thai vak ang mai hian aron ri shroi maya kan phu chiang kher mai akha tokin thocham lu tuk thok tum ang mai hian arile deuh shrok zela atam zok chu kan mu hil to lo tirila min mana adoi chi kalau ni nen tu ma wa fi angam kanom lo kan zinga upadeu ber chuan ka wa fi ange atia awa chhuwa chuan eng ma mu lo thu aron soya chuti lai chuan kan saklama chuan si hal anon u chu mai boka arap omdu kher mai ke chuan mutuang u atlai do e mai
engma ani lo kha tia hnem pa chuan ka mut pha chu ka siam thasok soka ti chuan kan mu le ta hloma kamu hil don siar tia chuan in nuai kan mun na zona chuan patling na tua rum mut thom kan hrele ta ka zuang thau zoka ka hlau kher mai ka mul thia ding sunga chian te chu an lo thu thap to zo kani ka lungphu arang to kher mai chuat ong atangin bi kan tuma a mu thei mai si lo chuti lai chuan asir kila ka thian pa ngoi renga thu chu arak tat siam maya kan lama chuan aron bok wak phaya a khurna salutuk tlat ameng a ruai boka biak pon min chang lo thian chu apa ngai thei zan lo she om ka ti hle tinge kan lo ria ve kher le o ti in ka in siril ru hle maya chumi zan chuan thom dang a om to lawa mutmu po kan tu amang me ulawani atu ka chuan kan natlang ve a kan thian la chu athil mu ka zo pon min chang du reng lo mai ka thian la chu athil mu ka zo pon min chang du reng lo mai chuan ka ngai ati thalo zual nge mai naktuk zinga kan chuak ang ti chu ka thuro lum ani bur to a thlan nga ni e ma han chhuwa kha aza thlakin ka sheve tlata ka thian pa bula chuan zan in chau chu iriak ve chin tiang ka ti chuan huphur tak chung chuan kan riak le ta a zai khom te an trin nu rei vak lawa chuan mut kan tum le tran ta a ma zan ai chuan riak kan tlem to a mi som or kan riak ta kan ti lai po chu mut chuak chuan min zem deuh tran to a kan mu phak hloma kan mu hil trep to tia chuan in hnuai chuan thom a om le ta ari rin vak lawa wangin kan han ngai thla chiang dewa min puiro ti ni in ka sia achang le atho shroi meya chu ti lai tak chuan ar siara an ar ho chu an aya achang le an rile phur thin bok thlang lam lui ko ruama chuan fi lo ruai ma se shia thei si hian min puite ti hi aron rile thina sial u ruwa chuan azom ngal zat bok awan che om siangem ka hlau bok si thin rim ril bok si chu ka in se ruwa mombati chin ar in lam chu fia ngei tumin kongka chu kanam honga ar in ka thleng trep tia chuan thlivo tak aron thovuk maya ka mombati ken lai chu athi tampak mai ai mit thon chu nep te athim dan chu ka soifia thiam dan ber chuan athim lutuka ka mami lok po ka mu theilo ti chuan arin chu ka thleng to empo ka shelo midang hanau boila intipa tokin ka kal chuak ve to sia tloma kala ve to tlat mai lei da pheidu du chung chuan ka bok wak phaya kan ding chia chu engemoni hi ka khoi fu tatlat mai avot thler le ngal lau chung chuan ka dap zela ka kut chu aron lum puata ka hlau lutuk chu ai ring om to lek lo tur chuan ka autrial train na salutuk chu ti ve le chuan ka bula thil om po chu fi alo tokin au tre ve ngal ruaya ka hlau luata ka thla ngam to si lo a nget thei ang berin ka pom bet tatlat maya ka hnung lama tang chuan torchlight eng tha tokin min ron chuna thian te an ron thleng ngal bok enge tin an ron tlan phaya ka rei torchlight enga ka en nak chuan kan ria na then oma putar zan zung tur kawaman fu chu ni in awan zia lovin awaza thlak em kan putar la chu kalopom nget le lutuka athilek lek le ngal katla katlan phei ta ngala chumi zan chuan kamu hi lawa atuk jing ma vek voka tu ma shil lovin ka thian pa nen chuan kanin puchuak ta wang ani